Arama changte CC channel akan lo lo mache Ton hriat hrang hrang ataka thleng ngei te ziak tu sang sangi pakhat na puis laltlan zawa ton ngai thla ka nom zok nan ka tonangin kan soi mai ange kumsa ka zakwa somsari panga khani ta in ka hria lumte khuwa lunglei district ka omla in tlerol fel to tak kania tu khat chu ka thangkam en turin karam waka ka thangkam na hian nitin kan kala ma se hemi tuk hian ka thangkam na ka thlen chuan mak tak main rirukam tu hriat chian silawa omtinuam lo tu kanaya ka thangkam na hian lekir sang tak om bok man mo dewa ka thang ka sut kwal chu ka zo thuaya ka ho ngala in ka thleng chu kanuin pitari bo thu asoya khotlanga zon antum hi alo ni a kei rol thar thaza tir ta chu ka kalvele ngala ram hnuai lama in sem darin kan zong ta ni ka thangkam na leng kira chuan kan mi bo zon pidari ruang chu mu anita a hei hinimo ka omtinuam lo tu chu ti in ka ngai tu a ka soi chuak lem lo ti chuan in lampanin hlangin kan zon hota a pidari bo rala tanga ni hni na vela kan tlai leng chu pidari chen puite chu anin kota no pangin koiba enin an lo thu fara tuma in chunga anom lo tuika indonania ti pa chuan kaluta bel pui tui chu ka suaka thlang lampang tui khoina an holpu ka chuan pidari chu kalam hoi zonga dingin min lo en chiang hle hi alo ni a man mo takin ka tan chuak ngalani thla huan soi hi kalaton lo wange ka uk sawak lo thina mani nge in han ton chuan ka ringam ta ani pahni na pulina thil ton vengmong dewa om kan ni a nula rim tura ka kal hian a hnai lam thlanmual konga hian ka kal mai thina mani in konga ni wange ngaya kan neya laupo kan nei lem lo ma se zan khat kaleng tur thlanmual konga ka kal chu thla hi a eng riai boka ka chakong koi tang hian pitar nungzang po kul to tak hi puan sin hian alo chup be bewa kanin tok do na ka ma alo chup pitar chu alo thleng hnai zela ka ma tang chuan min chho en he hu mai a mel ka mu fo kan veng pitar mani in po chua san mang lova mani ina in khung to pizowi alo ni a mak ka ti hle mai min chho en huwa wang chuan ka chuk en ve reng ringota a mel chuan engti zong emo tak hian mirap ru riak maya khongai kaldon ti in ka betangota ngoi rengin min kalpel ngala keipo ka kalve ngal mai bok chuta tlang awin pizowi boral thu alo puang tamai le rang takin ka hoikir ngala khapitar kalbe ubeu kalchak thailo khopa zang kul kha alo am to mi alo ka hoi kol vuta chak takin ka tlan chho ti ta ngalani abak ve mai mai khop mai pathumna ka pa thil ton mak ka pa le a thian pa hi ramwak thin le ramlama che tlat nuam ti chi an ni a anin kop chat thin ka pa thian pa hi vandoi thla takin pumna in aboral remat maya natlok le natna ben von anei silova an tuar thiam lo hlom khop mai ka pa thian pa borala tanga kar ni vel nuwa an sa chana huala chuan ka pa chu ama in sa chang turin akalta a themdo in a thuwa khuwa ngak thim ta a reilo te a chuan a chhak lam hnim chu aron risel sel maya at homlen dan le at hom siam dana tang chuan sapuya ni hmel ti in a in siam rem sot sota rilo chhuana zon chu atin wang wanga aron rile chia chu a light sel thum eng tak mai chuan an chhun mai chu le a thingza thutna hma tak chuan a thian pa kar ni liam ta a an vui liam tak ngei mai chuan mai dang vek rim che em le min meng dum thuk tak mai hian alo mel kur mai chu ni in
ka pa chu rang taka chukin atlan honal nala a khua sik nge bok a hnu fe a he a thil ton hi a soi chuak chawani palina sai si luya kapu ten fu huan an nei lain ni tin fe in kapi le kapu hi an kal thina tlai khat chu kapu hnalak lo chu a ho tlai em awangin luya in sil hoila atia atlai to ta sa man mo lo mayang atiani tlai thim do na ram hnuai luya thu chol pa a in sil tur chu naupang pathum tereute te lukir le taksa vun dum em hi an lo tong deuh noka enge an soiro a hre thei mi alo mi hring an ni lo ti a chiang em bok si a kapu chuan o ka vin lek lek hian hey kalboru an ti tuara man mo em in ngo chung lam panin an tlan phei chona an riat phei noka an bi bo ta hlomani ti in kapu in asoi ole kan soi zel ma in he channel hi ilola subscribe lo ni chuan khongai takin subscribe ti kha lo met ve pot mai te le tin i thil ton ngai nom tak te i chung te inu le pa i thian te le i pi le pu thil ton ngai nom tak beng war thak tak thamral ta na uyom tak te kha he number kan ta lana hian ron thon ve ro le nula pa ngai nge ram huai nula niang le ziak tu dina thu ziak thiam kan ilova ziak thangla kan hekalo nima sila kumsa ni sompa ni kuma ka thil ton hi kan soi ve nge kan khuwa hi silchar tlang dunga om thingtlang khuwa khodung sei ve tak a then lai te phei hi chu veng in kar fal ve tak te an ni a zan khat chu ka thian pa nen zu kan in zo a bial nu ka hmu puya zu phei chu rui em po in kan in lo ka thian pa nen hian veng hrana om kan ni a an venga ka han leng thin heti hun lai vel hian hlo em ka nei ngai lova kalano pang viau na in rama te hian zana po ma ni in ka kal ven sa thin khop mai ka thian pa le a bial nu in mu zo chu ka thian pa chu ka thla le te a chuti lai vel chuan zadar som pahni ari trek to chutia ka thian pa ka thla chu ka ho ve ta ngala a thim khop mai veng la ya hian kongpeng thua ma oma chulaya chuan street light eng ve tak an chhia chumi pialam meter zavel chu in om lo na ani a thim thavek ani mai kong chaklama chuan lungbang sang tak a oma chumi chungzol chu man lai thlan mual hlui ani upa te soidan phei chuan tunma in lasian cheng thin an ti a chulai hun ka thlen phei don chuan hlavak lova kong sira thil lo ding run ka hmuta thut mai chu ka ding chota kan en chian deuh chuan samsei tak korvar ha sang ve tak cher lam ani ti ka hre thei ka hmul thia ding ngal ur maya ka hik chuai hian ka hria ka kal tlang ngam thlot lo ka in ngai tu hat thuta chak takin ka tan le ta chulai kong chu ka hel taringot maya chulai hmuna chuan mani in zanlama ka kal le to ngai lo